HD furniture. Yeah. Table saw. Hi achung hi thir pencil chachi 2mm manga chuan a structure zong zong hi thir vek ani boka chuan hei a switch pawh hi motor starter pawh hi 25 ampere ania 5 HP nia hei hi a circular saw switch ani a hei hi design switch ani helai design hi chuan hei hi circular blade ania hei hi funding ania heta pawh zo khaw anti hei hi chuan hei hi a ke ania chuan tikhan do angin a lock theia tikhan ti le thei ni chuan hei hi dust collector ania a thil zei thlak a piang kha a phuai kha ta khawn khu zei thlak kha phuai kha ta thanga chuan hei hi te kan her khan a blade a khi hi lo enanga a blade khi down zel ta a down full vek thei ni chuan hei hi a lock nan ta ti khan hei helai hemi hian helai tia sik che hian ki a blade a khi 45 degree na on ta ni khi te 90 degree ne hei 45 degree chuan heta ti khan hei kan lock mai ta ni hin du na ti khan lock thei ta chuan pawh hi design bit ania helai hi design khawl kha om ta ni chuan hei hi adu angin alora hi adjust theia chuan tikhan chuan helai thil pawh no don la hei engma kha adang don ta lo ni so circular blade kha nia hei hi 10 inches diameter tunan ka wa chuan 12 inches pawh bo theia char tin a zei zo ni chuan hei hi tian a be chana a man theia hemi hi lock na nia tiang kan ti khan hemi hi tiang kan heranga dung angin khan chuan ten kan lock lenga chuan tiang kan ti lenga kan lock lenga kan dung ang khan ten 90 degree 45 degree thil kan zei don chuan kan thil zei tur kan danga nakena kan zei lai kan ti lang don ni tuna chuan hei ama englo hi kan ti thok thonga hei pawh hi ti han da son ta ila hei hi duang angin adjust thei boka hei khawl a blade hi tiang kan lo tingil ta a chuan tiang kan heranga aron up zot mai
ha ha det kha ap sang ta em ba helai hi inches dong angin kan thil zai tur kha kan nor to mai don ni kan ti te du du chon hei mo hi alok na ne chon hei tian dong ang khan ha an no kan nor to mai don ni mo chuan then thil ha thing kha kan dong ang kha kan zai to mai don ni dinan he poi lo zai du ila mo zai du ila ko kan dong ang khan kan da to mai don ni tu tan chong kha du tok phot ila video azai live na kina kan ti lang don ni ole tu hum ta chon video ha kan du to don free ma hi ka soi pe lo du chu ama ka siam how I khan hi tlevin amode hi ka te sang ve feta awat po ama mi kha circular saw 2400 te 2000 watt te along ta chuan ma set tu na hian 2600 watt anita tu na mi po hi chuan abot a hian shuttering ply mai ka mang thina tu na chuan hei shuttering ply chunga khan thir phek si chachi 2mm kha ka mang vek ko hei te kong mai na ral thei to do noi chu a thatna ania tin design bit bo theina router ka da tel boka chuan hei a switch hi 25 ampere amai 16 ampere ka manga do na 25 ampere 5 hp motor starter single phase ka mang boka hei hi 3 phase angai lowa circular saw le a pole film film hi plug and switch sa po aman hal ka the ni chuan tikhan ake hi hian kan siama hei chu order tu te du dan dan ni mai ake siam kher lo pon ti the tin ake hi ten pani kan siama kha lain choi kang zawa nor ton mai thei ni tin nan hei thian thian kan choi kang zawa kha thế là hay cái lọc cái đúng không? Hay lọc là lọc thế ăn lọc thế dùng ăn gì ăn nó xong rất thế này cho nó kể cho các cái lọc con pali ăn bỏ thế ta kể pali các số order tôi đã đủ ta này mấy này cho nó cái nào dây lai này thiếu tỷ thế akunia đàn té thế mi thiếu tỷ thế function đàn thì sang sang khác nó cái nào video in cái lọc đàn là thế các chân này thấu hiện máy tay bút so chu địa bộ khan lẽ dâu khô địa bộ khan cả đá to hay mi dây lại hi chu hay mi khác là hi chu cái xiêm số thằng anh ya hay dây lại video cái xiêm là hay nó kia là chung cái xiêm thốt rồi ngay là tôi nào lâu lên đủ tan chuan máy tay bút so one máy tay bút so two địa dâu khô địa khan lâu sau sang YouTube và khan dây lại về chụp một thủ đó mà cái nào video về cái chú dây lại cái lát thì làm đó này đấy mà khi lọt thì nó bù lên nàyประเทศนี้ทั่วอินังชอบมันไปchú chú ấp mang thiền tan chuan
thil la sa tak ati thei ni chong chuan kan thuak te in thuak te hi a chebik le a thabik om lowa eng po ti ron chuan ti tak tak na ngai ti tak tak na i nei phot chuan thei lo torai ngai kha i thei ang hek te te sa hau siam remote YouTube a chỉ sang model sang an siama kan ena kan i ema siam so tum kan om lem chong lawa khan YouTube atanga kan ena tanga an siama tang remote lo khan mani idea in khami ai awesome tu si khami ai thil ti function tha tu si tin nge awesome si thasi tau tu si dik box si accurate box si khan ka siam ang ti ka ngai to chu muna te kan ngai to te khan tian lo siam chok an mai atira kan siam ding ngal bik chong la ba cho kan ti an tia thing ten atira plywood le plyboard le thing mangi kan siam kan ti kan te an no to na son thirin tian siam ta mai ni chuan mystery tam phai chuan changkut te lo siam ani mo cabinet ka siam ani mo partition ka siam ni mo furniture eng po almera dressing te ka lo siam ni pon ara zai tuk tuk te ti kana kher tuk tuk te ngai to lovin ten osam takin ding chumin dik deuh si in na chak takin kan tho theya ama kar ne kan tho ka khat chomin kan zo war war the to zel ani kan na osama in taksata na lo fi sela enge han ti trok trok ka tha han man bok bok kha angai bak to lo ni chuan mystery te kan lo ha da ma na lo chak boka ku nu lo moi boka chuan tangkai le ni te pon kan mong tangkai le ni